tam tak hianin thu dikhi kan dol zo thot lo ni keima ni kan nuna hianin thu dikhi kan ngai thangam lo thin ani chan tam takom theng keima ni kan nuna tho hianin thu dikhi kan dol zo lova keima ni kan nuna heta kan ngai tu na kan khovela hianin thu dikhi kan lalut ngam thot lo te he khovel chi nia hianin kan chenga keima ni hi khovel le ma hianin kan cheng zo ko wang hianin thu dikhi kan ngai poi mo lowa kan ngai thangam lowa kan nuna ta na kan malam hun zela ta na thil lo thleng tur khating zong zong a khanin thu dikha khanin kan diru kan pengam lawa keima ni kha khovel le me me a khanin kan cheng thina tam tak chu he kan system atangin har chu kan ngai ni khovel tak tak a hianin kan chen ngam ve khangaya engtik amonia chuanin reality hi kan face fact dona kan dang thelo kan pumpel thelo kan ti to thin kha chu wang chuanin keima ni kan nuna kan har sat na te keima ni kan har sat na zona tang thau hianin tlan bo tlan che thi osam em ma zu ti kan ina ri lawa ti kan luta chuan keima ni kan ngai tu na tang khanin kan tlan bo thina khovel lem zo ka khanin kan cheng ta thina chu wang chuanin tam tak hi kan kong kan bowa kan nuna hianin kan nin hriat chu reality kan face meu chuanin alo tai to thina ni ni khat chu ka thian hlui te jinga khanin ka vo join ve a ka vo leng chuak ve a ti chuanin kan ti bor bora kan ti du zong hi khovel le ma kan nun dan le hi kan ti a keima ni khovel tak tak a hanin kan cheng lawa tam zo ki chuanin min ngai na lo thin ni nge chan kan ti chuanin khatiang khovel ho mai me a khanin ka ti be be thin lawa ka ti a ka tong ve toy chon thu tak hi ka sei chok thina tam tak hi chuanin kan ngai thangam lawa keima ni kan nuna kan lalu ngam lawa kan face ngam lawa kan ngai tu ngam lawa kan tlan bo ta thina mi tam tak hi to nei na har chu kan ngai a he kan system a hianin kan har chu lo ni chuanin kan nuna nakina khana ron thleng dona apoi don lu tu kani khami hunanga khanin mi hi mi song hi ka thian te song te po ka hmel thia song te po keima ni kan best version tho hi nei theila hei ka du bera thu de ka hian cheng ngamila thu taka hian in ngat ngamila keima ni a khanin dik takin nungila keima ni kha in bum loila keima ni nuna tho khovel tak taka khanin chengila ti chuanin mi thazo kan ni thenga keima ni na vel lem mei me kan chen kha chuanin kan hun kan khorala kan nun kan khorala chu kan nuna thau khanin khovel tak tak hi kan face angai ve ni kha kan ma zona kan har sat na te hi khating zong te kha kan bei let ve the kan ne let the ve kan ni tu po hianin